Chibaile vekule tuntruma chuan The Curious Case of Benjamin Button kan thlir hodonani. New Orleans chu thlipui na tak Katrina ina noilai chuan damdoin khum pakhata Peter chu chaw takin amua. Nula hian ron pan nain Peter chu tong thlamwana. Peter chuan kalain peitoni. Amit tha chuan tun mahun amuta a. New Orleans sa chuan middil sanasiam thiam china. Afa pa chu indona kalve a. Afa pakalya no chuan khopui chunga tartor sanalian tak siami na buaya thali nuwa chuan afa pa boral thole kha dong ta a afa pa sun na tan le indona boral ta te shia ring na tan an khopui sana chu ale zonga virturin siam ta a an fa pa te damlai hun chunga in hun herle thei cho du thu samani sana siam zo chuan motor om to lovin sana chu khomi ti ta na athil pek anga an ngai ta ni Peter Daisy chuan chu nula Caroline chu a suitcase ami le khala tura shilin chhar tur chuan ati a Dairia chuan Caroline chuan shiatring na thilpoi mo tak amutela Caroline chuan thuro chha na nungber chu chiara chu thuro chha chuan sumle thil lu lamre reng langlovin Benjamin ti mingpu chanchin ani indo top chuan nu le pa tam tak chuan an fa pa te an sun lain chen kha chuan indo top ta chu kholaya an loma mi puizi hu thut kara chuan papakhat chu man mo takin anin lampanin atlana anupui naw hring zo cha chathlamek chu pan ngala anupui chuan anfa chu duat le mangai taka loen kol tura intiam turina ti a Thomas chuan note omna chu pan hnain note pianga mu chuan a luak chepani khai chuakin anin pia mai dila chuan thlaka tuma anina tanga mel khatala tui khwa chuan anung chunga thlaka tumani ga chuan ron mu in atlan chita a kothler zim te a chuan abi bo zuita a inlo eng pu pakhat stepa chuan note in tuam chu da a romol da lutin akal santa a nula le tlangwal te chu in kota chuan anin bia a ma se Peter pakhatina ron ti buaya nula chuan zui lo tom chu tlangwal chuan potletin film khur lo zetin stepa chuan a chuk thlak puya tlangwal chuan note te reute puana tuam chu rapal thelin ake khai kang man lawa nula chuan tuam na chuan kewa an note mu to zonga lamak ber chun mutani tlangwal chuan note chu kalsan turin ati a ma se nula chuan in chung lama pomlutin apindana adrawar chunga da zo chuan chulaya tar en koltor omho chu boipui chunzoma doctor chu panina pindana ashwai luta doctor chuan note chu endikin amita del thote abenga che thote aban le akeru chu achak tok lo thole ru se natna nei tho soin naw piang himani lo thole putar boral trep to ani tho soi tamaya khuini chuan en kola duwa mase doctor chuan mi zongjong hi dam chuak tur anni lo tho achila khuini chuan tar en kolna tarom ho zinga chuan note chu pom chuakin aming chu Benjamin ani thote ashil taloma khuini chuan Benjamin chu en kolin tar en kolna chu aina lo ni ta a Benjamin chu thranglian ve zelin aum puite nga putar boral trep to anga ain nga ya putar hartak wheelchair mangchawa kal kwal theani a zankha chu khuini chuan Benjamin chu tongtrai dam theibula ashwaya naw pai theina tan le Benjamin chu swal na tho nat na tanga adam theina tan tongtrai sak turina ti a tongtrai dam thei chuan Benjamin chu tho turina hanti a mase Benjamin chu tlo a ting le in claim te apen ve theita a tongtrai dam thei chu loma wangin atlu topa abora zui ta ngalani seltra chuan birthday lomle thina chu thil thleng om chun ani deuh bera Benjamin chuan ahuna la thlen ve lo chan chongai to thin Benjamin chuan mite pakhat kom ngein ani chuan pakle mun dangdanga ashwai kwal thina ma se jangkha chu Benjamin chu kalsanin azak do mang chuan a hota a ma se ani man to a nuamala tiberani Sunday ya le Thanksgiving day ya chuan tar chung te ho chun local khom thina Peter pakhat chuan atuno Daisy le Benjamin chu in mel sha tira Daisy chu mel thale du tak mai ni a Benjamin chuan Daisy chu du ngalani lunch ani zo chuan khuini chuan arai thua puang ta a Benjamin chu engtin muni tak khianin auma mase Daisy chuan ron panin ain kom chunzom ta a zankha chuan panhi chuan buk te siamin an thuru kanin shiltona Benjamin chuan alananga upani lo thua soya Daisy chuan midang ang anirin lo thua soive a Daisy pi chuan ron mu in chu tiangan lo om chu hawa Daisy chu kalsonin Benjamin po chu tar hobula chuan alet le ta a
ni khachu nu pakhatin Benjamin chu piano tumdana zirtira huna kalzia chuan Benjamin chuan ataksa danglam na omchu hretanta a putar pakhatne ni khachu longchul munan lenga longa thok turin an lo soma Benjamin chuan longa tho ve chu chakta a captain Mike ne chuan in kom ngi chawin anin zuingun hle a Mike chuan Benjamin chu ala virgin tia sia chuan brodel pakhat zule mechia du to kan mu theina chuan a hruaita a Benjamin chu lang upal hema se meche pakhat chuan ron panin a hruai sangta a mase Benjamin chuan a surprise chiang hlemai Benjamin chu a customer nget aloni ta ni brodel tanga in lampana kallai chuan asira kar rondinga achunga mi chuan lut tura somin Thomas Baton ani thoshila an pani chuan bara kalin Benjamin na chungchang an soya Thomas chuan a ina Benjamin hruain a man changa leng thin tur chuan a som zuita a Sunday chuan Daisy chu local le a Benjamin chuan a thona longa hruaya Benjamin angin Mike chuan long chu ti nun saka ni khachu Benjamin thanu pitara thia Benjamin chuan chu muna omte angcho ni lote in chithiam ta a anu le pa te le tar chomna chu mang tha ta ni twang tak le hlim tak turin an du saka Daisy chu kaltop na huna pianga train le kha athon thin tur thua cha bok tuichunga hun tamzo ka manga mase Daisy chuan thangrei don mase le kha chu chan sak zia thin Daisy chu bali den sarthiam takni turin akal chuak beta a Benjamin le achian te chuan brodel an close a anjin na pakhata chuan hotel an thlenga Elizabeth le apasal Walter ramtana en thatu te chu atonga zankhat amu theilo wak chuak chuan Elizabeth muta a anin komngi chanta a zantin hotel lobby a chuan in muin ache swal puita fowa Benjamin chuan Elizabeth chu amangai ta hialani Benjamin chuan mangai dangani tho Daisy chu lekha thonina shila amalam huna tana theitop lo chwa ve to Daisy chuan alana hle a zantin deuh tho Benjamin le Elizabeth ti chu in muin anje swal ta fowa mase zankhat lobby a achuk chuan Benjamin chuan Elizabeth chu mutalawani Elizabeth ngaya huna man lai chuan tuipuya chuan in dona chuak ta a anlong chu in saseng an tum lain sipai long chuan an long chu kap tamaya an captain ne crew member thin kha chuan nun na chanin an long chu cheta ne wani thak takin Benjamin chu himin long le athian te chu athla ta a tar en kol na huna chuan alet le a Queenie upave to tak chuan lo lomin lim takin anin koma an pani chuan an hun man dan te in shil tonin ngai dam ten indila ni kha chu Daisy chu tar chomna chuan lo kala Benjamin chu kwa wongin Benjamin chuan mecheno pang akal san nulan lo ni ta mu chuan a hlim hle a an pani chuan zana an chuak dona Daisy lama mu chuan Benjamin chuan a do thar le ta a Daisy chuan ron fo pa ma se Benjamin chuan a chan le lo wangin lungoi lo takin Daisy chu hota a atuk zana chuan Thomas chuan tar en kol na chu to in Benjamin chu zanja kil pui turin hruai chuaka a company chanchin te soipuin Benjamin chu Baton company a hruain a fapa ni thoshil ta a anin chunga hruai kwalin anu Caroline thalak chu entira nirunna takin Thomas in chu chua santani anuwa Baton ina chuan kalin Thomas chu dil kama hruaya Thomas chu boral ta ni Benjamin chu Daisy lam en turin niwya ka kala moi taka stage la mek Daisy chu adu thar le te emema an lam zo chon stage nuwa Daisy chu mu tumina kala mase Daisy le midangin foplai mu chona theka a thinjim boka a chuak zui ta deya Daisy chuan zuin Benjamin chuan a hlimpui thu alo shila bike ka zin kwale seltera siam ngai siam tha chuan huna mangta a nikha chu le kha dongin Paris a damdoin pan turina chuak ngala Daisy chu taxi na sudwangin damdoina lo oma Benjamin chuan hruai hona tuma mase Daisy chuan anun atanga kalbo tur chuan alo ti a Benjamin chuan ari runatna wangin no chi zuar vui tam takadora mase ni kha chu Daisy le Benjamin te chu in tong le in chu mizan chuan hunan mangdon ta a an pani chuan in kop chotin mun shanshana zin kwalin in mangai takin nom dona mase Benjamin natna chuan anin kara angong tanta a Benjamin chu alandana no panjel wang chuan Daisy chuan Peterani huna akal san lauchana Queenie thi tho chuan an pani chuan a thong le a mase malaman pan thezela Benjamin chuan apa in chu shalin Daisy nen chuan an cheng don ta a kumtam tak chung lim takin an cheng dona Daisy chu upat zela wangin aril ro ha thina mase apom thiam don thu Benjamin chu ashila Daisy chuan bali zirna hongin Benjamin fa pai tabok mase Benjamin chuan no tein anat na nga nei vele ain kol theilo a hlau thong tak zetani
mase Daisy chuan an chung kwa hlim taka nom theinan theito pachwa tur thoshila thakon huwa chuan Daisy chuan fa shinga Benjamin anu sha ring nan Caroline minga tanan sa a Caroline cho thil chhar wang chuan a thinarima mase chhar chun zom le ta a Benjamin chuan an fanu chuan in fiam pui tur ni loin pa momo te sha chuan anu puile afanu chu kalsana tumta a aro nei chun chu annu fatan da in anat nein ataksa angong anga nung top turin akal bota a Caroline chuan apa in ein chhir thoron thon thin zong chu chiara Benjamin chuan anun toplam chu mun than thana amang kwala nikha chu tle rol mel po Benjamin chuan Caroline le anu pui motuma mase Daisy chuan pasal dang lo nei to in afanu pon en kol dun te mu a Daisy le Benjamin chuan anzan to beratan hotel an riak duna kumtam tak aliam nu chuan nikha chu papakhat hian Benjamin diary chu Daisy pe a thunei to te chuan Benjamin chu hulhia pa anda a teirol mel pu Benjamin chuan piano alo tum meka mase ru chu chiang to lo ni sharing na thatolo Benjamin no pangte chu Peter Daisy chuan an sorkarin an khopui sana an thlak kheng chuan a en kolta a rirufim pu theitolo Benjamin po chu boral zuita a Caroline in achar zo meu chuan thlipui chuan New Orleans chu asoi sana sa to hle a an khopui chu tuin chimin Benjamin thon thule ale zonga kal sana chu atop ta ani